kan hmu hi Iskut ani a Iskut hi CHAWHMEH HRISEL tak mai ani a Iskut hi a scientific name chu Sekiam edul anti a sa prong cho Iskut hi squash anti a chu vai tongin Iskus anti a chu hei hi mizo tongin Iskut kan lo ti a hei hi Iskut ping lo chuana ani mai the ni Iskut hianin vitamins te pai thale maya hemi vitamin B group B1 B2 B3 B5 B6 te folic acid te le vitamin C vitamin E le vitamin K te pai thale maya e ba ga mineral sa chuan calcium te iron te magnesium phosphorus le potassium te pa ya zinc te po pa ya taksa ve him to call te chak the te hir ni kha polyphenolic antioxidant apigenin le luteolin te pa ya Iskut hi yan dietary fiber pai tam awangin ek khal tan te hianin athale maya in zun na ti tam theya hei wang hianin zun im hemi te aveng theya zun kong hnai om tan ti hian a tha a na ben von cancer te le na ben von rang om theina te Iskut hian atitlem theya tin hemi thisenjam khong kan ti mai atherosclerosis hemi om theina te hi atitlem theya in Iskut hian in enge in thla chhon lam thil DNA deoxyribonucleic acid hemi siam chhuah hi apuya Iskut thitang kai tak mai ani a in hemi vun thak neu newa hian in Iskut hi hemi ara hi vun thak ne newa hian in noi atha a in hei ba ka hian in anda hi halila chumi awap chu pan chhiate hemi khoil hi ate hian in noi ila thakhan ati tua nai ati chuak tam the a kha Iskut thatna ni ya hei tun lai September thla hi Iskut tam lai tak ani a theire thlai reng atam lai hianin ei uar ila poisa te po kan hum poisa kan seifa tin heng kan rama theire thlai te hi a chhiat harna pel lo nge sawngbawl lo ani wang hianin taksa hian ang ngeih ya tasatan hian athabi ka in kan ram le lu kan thar chhuah te hi kan ei tura Pathianin ada ani a kan taksa hianin angeih berani ti hi i he thar leng u